Hi. Oh, Ezra. Tha mo. Oh. Ah, earphone, tha e. earphone i keng em? Ai keng lo Earphone ka i ear keng em? ka phone hi keng lo ka phone hi a chhia a mi earphone a hman theih lo. Oh. Oh. Enge tuna in awmna hmun khan sawi la. Moria tlang tur a nih hi. Aw. Chu chu eng nena inzawm a i tih nge? Aw, harhna hnuhnung lo thlenna tur puala kan din a ni deuh ber mai e. A tlang kha a sa a va sang tha awm ve kha. Umm, a zau khawp mai a tlang hi hei tunah pawh hianin a chan ve pawh an la sam zo chhuak lo a maw? Tuna an sam ri chhun ringawt pawh hi hmun thianghlim let sarih vel kha chu ni tawh mai thei. Ka sawi thiam dan chu kha ai pawh khan a thui ang. An ti lang la enge khalaia hnathawk ho te. Tunah hianin hei zau tawh ve a kha. Chhun chawfak chawlh an nei lawk dawn a maw? Tunah hian maw? Aw. Chhun chawfak hun an nei lawk dawn a. Mahse hei ka rawn ti hlang thuak thuak ang. Tiang ho hi huan sam ho chu ni ta maw? Aw. Tunah hian aw. Camera kha muang chang. Hei Pachuan a pawi hmu em? Pachuan ai hmu em? Hmu e. Aw hmu e. Ani hi a hotu deuh ber ani hei. A sam ho. Ani tak chu. Aw tikhan Ezra an sawi la maw? Enge tuna in project kalpui laia kha enge a cross lian zawng a san zawng tih vel te eng ang a tih nge tum. Nia cross hi maw a zat hi tunah chuanin min lo hrethiam lawk la kan la sawi duh chiah lo deuh a. A tlang hi kan din fel tlang hi kan din fel phawt ang a chuan chumi zawh cross chu kan rawn la sawi ang. Moria tlang han tih kha enge enge chhan khatah khan Moria tlang tih in phuahna chhan kha. A keimah phuah pawh ni lo a Pathian khanin din tur khan min tia ka dawng ta a din tura min tih vang khanin Ih tihian kan din tawp ta chu ni mai. Harhna hnuhnung lo thleng tur kha ni ta maw min din tir kha ni ta a. Chumi avanga din deuh chu kan ni deuh ber mai. A hmun hma pawh kan ti fel vek tawh. Tah khan tawngtaina te in nei thin tan tawh em? Nia zanah te tlei varin kan han tawngtai thin a maw? Pathian thlarau thianghlim a inpuang nasa thin a, a nuam khawp mai. Tichuan a nih leh rem i tih chuan a cross dinna tur awm ang vela i ruahman deuh te a hmun vel khan ti lang la. A cross dinna tur tak a cross dinna tur bawr vel hi an la sam chhuak lo maw? Hemi a sir zai zai ang hi an la sam a. Helai bawr chho vel hi a nih ka ring deuh ta cross dinna tur hi a ram hi an la sam tluk vek lo avang hian a ram awm dan hi a la hmuh theih chiah lo maw ih a bul bawr vel hi hian an sam Aw signal hi nei chhe deuh hlek a chuvang chuan kan lo hrethiam dawn nia. Leh tawh e. Aw i hre thei maw? Kan awmna hi hi aw signal hi chiang lo lutuk a. Umm a pawi lo kha a hriat thei tho alawm. A hmun vel khan ti lang la khan tia chuvang chuan ania ka hetia ka rawn tih deuh kher nachhan. Umm. Aw hei he he tlampang hi la sam loh vek a ni maw? Tiang lai thla zawng zawng hi la sam loh vek a chanve chanve pawh kan la sam tling lo ang a ni deuh ber mai. Moria tlang in an phuahna chhan in an tihna chhan a kha Abrahama Isaka hlan a tumna kha tiang ang nen khan inzawmna a nei em? Umm a nei vek e. Tunah chuan kan Pathian khian maw umm Beram aiah keimahni ral tawh turin a duh a, Abrahama'n Moria tlangah pawh khanin Beram aiah Isaka kha a dil kha a ni ta maw? Han ral thil hlanah chuan Beram kha hlan thin a ni a, Bible ah kan hmu vek a, kan hre vek a, mahse Moria tlangah kha chuanin Beram aiah Isaka kha a rawn dil ta ni ta Pathian khanin. Chu tak chu inthawina nung leh Pathian lawm tlak ni turin in taksa inhlan, in taksa inhlan. Signal a chhe lutuk a kan awmna hi. Umm, in taksa inhlanah ka ngen a che u tih thleng kha i sawi hman a. Aw, chu tak chu i Beram aia keimahni ralna kha Lalpan a duh tawh ta maw? Midang va hlan ni tawh loin mahni ralna ngei kha nun kha Lalpan a duh a, chuvang chuanin i tihian a tlang min din tir ta ni ber mai. A chiang zawkin nakinah sermon-ah te pawh kan rawn la sawi anga maw? Aw. Tun tum hi chu a a detail lutuk lovang, a tlangpui thuak thuak ang kha ni deuh ber mai. Khalaia dintute zingah khan engzah nge a team ang zawngin nge in kal tiang khanin? Umm, a team ang zawng pawn a awm chuang lo tikhanin Lalpan din turin min tia tihian mamawh leina tur ang te tikhan pawisa ka dawng a, tichuanin a samtu tur te tikhan kan ruai ta a, i tihian kan kal chho mawp mawp chu ni mai. Aw, min tawiawmtu tam tak an awm bawk a. Aw, a nih leh pawisa kha khawi atanga i dawn nge tih kha sawi a rem em? A rem a rem lo pawn a pawi chuang lo va. Fellow pawisa hi Lalpa mite atang hei kan thawmri va te lo hrian awm a, chung atang chuan ka dawng a ni deuh ber mai. Aw, an hming leh an khaw hming tih vel te sawi a rem chang chiah lo a ni maw? Aw. Engtin mai tih? An hming leh khaw hming te sawi a remchang chiah lo a ni maw? Aw a, a then chu sawtah lunglei lampang te, a then chu an an veng hming pawh ka hre lo, WhatsApp ah min rawn thawn, WhatsApp ah min rawn bia a, chuan cheng chuti zat chu kan rawn thawn e tih vel tawp khanin an rawn sawi a maw? An veng hming pawh an sawi chuang lo va, tikhanin account kan lo hrilh a, a lo lut tawp a ni mai. Aw, tichuan a daih tawk tur sum leh pai chu in hmu tawh tihna ni maw? A, a samna ngawr ngawr ang hi chu tihian kan hmu ngem aw kan tia, sum hi chu eng nge a bang thei tak tak lova tih tur a tam a maw? Tun dinhmuh rih ah chuanin a samna ang hi chu kan nei mai lawm mawn le kan ti ang chauh a ni hi hei. E, ani chuan Jehovah Jireh tih kha in inghahna a ni tawp rih ni maw tunah chuan e. Aw, Jehovah Jireh, Lalpa tlangah chuan ngaihtuah a ni ang. Aw, kha kha a ropui hle mai kha khalai tak kha a ni e. Khatia rinna rinna in ke in pen a tikhan in tum ram te pawh thleng thei tur a ngai let rawh. Umm ani leh kha kha engtik velah nge in zawh theih ang? Ka hre lo, a tlang ngawr ngawr hi chu hei ti hian a tlang ngawr ngawr hi chu kan han sam zo anga maw? I a hlanna te kan han nei anga a engtin nge kan kal zel dawn ka hre lo, Lalpa tlangah chuan ngaihtuah a ni ang tih a nia. Chuvang chuan kan awm dan tur chu ngamin min rawn ngaihtuah zel turah kan ngai ngawt. A nih chu. Kha vawiin chu hnathawk te pawh an thahnem an thahnem hmel kha mawle tiraw? Umm, nia hei an awm ve dih dih mai. Engzah nge vawiinah thawk chhuak chu? Vawiin hi pasarih nge mawn le keimah nite nen hian pariat pakua bawr vel kan niang. Umm. A nih tak chu mawle. Chuan zan velah te tawngtaina hun te in an hmang tawh thin a ni maw? Umm. Hmang thin. Thlarau Thianghlim hnathawh a lang nasa thin a maw? Aw. A nuam khawp mai. Aw. A nih chu. A nangmah hrim hrim a kha i hriselna te tha em? Aw, Pathian zarah a that tawk tawk e. Umm. Ah, ni ni va sa awm ve, va lum awm ve kha. E, sa khawp mai. Dutu sam a ni. A sa a thawp bawk a, chutiang vel chuan a awm. Tichuan a nih leh a hmun vel kha i theih ang angin khing lai vel te khan ti lang la han sawi pah zel la, chutiang helai chen hi a nia tih vel te, khulai kawngpui kawngpui tangin a hla em? Umm helai hi saw lai saw ral lehlam kan inrina a ni ta tih hmun saw maw? Tisawn tisawn a chho zel a chho zel a chho zel a saw laiah sawn hmuh phak loin a liam thla leh daih. Chu chu sam bak a ni ta maw? Sam hma bak. Chuan hetlama hianin khutah khuanin khuan a kal thla a, hei hi sam hma bak char char a A tha e. Tikhan signal a rawn tha leh zel ta a. Tikhan an sawi chhunzawm leh lawk la. Nichin ami kha. Umm tichuan hei sam a chanve pawh kan la sam zo lo maw? Sam bak hi tam lutuk a, tunah rih chuan han sawi fiah mai dan pawh a awm hrih lo avang a ni deuh ber mai. Aw, thlirtute kha ti zawng kha kan hun hman thei chu ni mai teh se a, hei kan han ti deuh ngial takna chu saw lampangah signal an lo nei tha si lova, chuvang chuan duh angin hun kan rawn hmang thei ta lo a ni. In mi hriatthiamna kan ngen e.